Pathian lehkhabu thianghlim ilo ngai thla ang u. Genesis bungkhat thil siam chanchin atirin Pathianin leile van asiama tin lei hi achia a aruak ngot ani a tuithuk tak chung chu athim mupa Pathian tharau chuan tuichung te chu a op renga tin Pathianin eng lo om ro se ati a tichuan eng alo om tamaya tin Pathianin eng chu a ena tha ati hle a tichuan Pathianin eng le thim chu a thenta a tin Pathianin eng chu chhun a vo a thim chu zan a vo a tichuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani khat na chu tin Pathianin tuile tuikara chuan boruak zau tak om sela chu chuan tuile tuite chu then ro se ati a tichuan Pathianin boruak zau tak chu asiama boruak zau tak hnuaia tui omte le boruak zau tak chunga tui omte chu a thenta a chutiang chu alo ni ta a tin Pathianin boruak zau tak chu van a vo a tichuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani hnih na chu tin Pathianin van hnuaia tuite chu hmun khat a om khawm sela khawmual chu lang ro se ati a tichuan chutiang chu alo ni ta a tin Pathianin khawmual chu lei a vo a tui om khawm te chu tui finriat te a vo a tin Pathianin chu a ena tha ati hle a tin Pathianin leiin hnim te thlai chi nei te theikung leia an mahni chi om dan tur angara ara chhunga a chi om te chu chhuaro se ati a tichuan chutiang chu alo ni ta a tichuan lei chuan hnim te thlai an mahni chi om dan tur anga chi nei te thing an mahni chi om dan tur angara ara chhunga a chi om te chu a chhuah ta a tin Pathianin a ena tha ati hle a tichuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani thum na chu tin Pathianin chhun le zan then na turin van boruak zau taka chuan en tu te om sela chung te chu chin chhia na te hun bi te ni te kum te hriat na tur ni ro se leichung en turin van boruak zau taka chuan en tu a te om bok ro se ati a tichuan chutiang chu alo ni ta a tichuan Pathianin en tu ro pui zawk chu chhun ro rel turin en tu ro pui lo zawk chu zan ro rel turin asiama arasi te pawh khi asiam boka tin Pathianin chung te chu leichung en tur le chhun chunga le zan chunga ro rel tur le eng le thim then turin van boruak zau taka khian ada ta a tichuan Pathianin chu a ena tha ati hle a tichuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani li na chu tin Pathianin tuite chuan thil siam che thei nun na nei te tam tak chhuah theuh sela sawa te pawh van boruak zau tak zawl duaia leichunga chuan thlawk ro se ati a tichuan Pathianin tui finriat lian pui pui te chu asiama thil nung che thei tin reng tuin a chhuah theuh te chu an mahni chi om dan turang thewin asiam boka sawa thla nei tin reng pawh an mahni chi om dan tur ang thewin asiam boka tin Pathianin chu a ena tha ati hle a tin Pathianin chi tam tak thla in lo pung ula tui finriat tuite ti khat ro u sawa te pawh leia pung ro se ti in mal a sawma tichuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani nga na chu tin Pathianin leichuan thil nung an mahni chi om dan tur ang thewin rante ran nung te ramsa te an mahni chi om dan tur ang thewin chhuaro se ati a tichuan chutiang chu alo ni ta a tichuan Pathianin ramsa an mahni chi om dan tur ang thewin rante an mahni chi om dan tur ang thewin leia bokvaka kal zong zong te an mahni chi om dan tur ang thewin asiama tin Pathianin chu a ena tha ati hle a tin Pathianin kan an puin keimani ang takin mihring siamila anni chu tui finriata sangha chunga te ran nung leia bokwa ka kal zong zong chunga te thu inei tirang u ati a
tichuan pathianin ama an puin mihring a siama pathian an pui ngeiin ani a siam ni mipa a le hmeichhia a siam ani tin pathianin anmah ni mal a sawma pathian vekin an hnena chi tam tak thla a lo pungin leilung hi luah khat ula in thu thu in awm tir u tuifin riata sangha chunga te chungleng sava chunga te thil nung leia bokvaka kal zawng zawng chunga te thu nei bawk ro u ati a tin pathian vekin ngai te u leichung zawng zawnga thlai chi nei awm tin reng le thing tin reng thing chi nei ra awmna te chu ka pe che u ani in chaw atan ani ang tin leia sa tin reng hnena te chungleng sava tin reng hnena te leia bokvaka kal nun na nei tin reng hnena te an chaw atan hnim hring tin reng ka pe ani ati a tichuan chutiang chu alo ni ta a tin pathianin a thil siam tin reng chu a ena ngai te tha ati em em a tichuan tlai lam a awma zing lam a awm bawka ani rukna chu bung hnih na tichuan lei leh van chu an chunga awm ho zawng zawng te nen chuan siam zawh ani ta a tin pathianin ni sarih ni ah chuan a thil siam chu a ti zawva ni sarih ni ah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlh san ta a tichuan pathianin ni sarih ni chu mal a sawma a serh ta a chumi ni ah chuan pathianin a thil siam zawng zawng thu ngawta a siam leh kuta a siam te chu a chawlh san tak awangin lei leh van siam dan chu hetiang hi ani lalpa pathianin lei leh van a siam ni khan leia hnim reng reng hi leia ala awm lova leia thlai reng reng pawh hi ala to hek lo lalpa pathianin lei chunga ro ala sur tir si lova lei let tu turin mihring la an la awm hek lo ama erawh chu leia tangin chhum alo chhuaka leichung zawng zawng chu a ti hnawng thin ani tin lalpa pathianin leia vaivutin mihring a siama a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a tichuan mihring chu minung alo ni ta a tin lalpa pathianin chhak lamah edenah chuan huan a siama a mihring siam chu chutah chuan a awm tir ta a tin lei atangin lalpa pathianin thingmit la tak leh eimi tinreng a to tira nunna thing pawh huan lai takah chuan a to tira a chhia leh a tha hriat na thing pawh tin eden atangin huan ti hnawng turin lui a luang chhuaka chuta tang chuan a peng dara pengli alo ni ta a pakhat na hming chu pison ani a chu havila ram zawng zawng hual tu chu ani a chutah chuan rangkachak a awm chu mi rama rangkachak chu tha tak ani chutah chuan bedolak leh berul lung pawh a awm tin lui pahnih na hming chu gihon ani a chumi chu kusram zawng zawng hual tu chu ani tin lui pathum na hming chu hidekel ani a chu asurya ram chhak lama luang chu ani tin lui pali na chu euphrates ani tin lalpa pathian chuan mihring chu a hruaya eden huana chuan a enkol le aveng turin a dah ta a tin lalpa pathian chuan mihring hnenah chuan huana thing tin reng rah te hi i duh duh in i ei thei e a chhia leh a tha hriat na thing rah erawh hi chu i ei tur ani lo i ei chuan i ei ni la in i thing ei tur ani ti in thu a pe a tin lalpa pathian chuan mihring ama chawa awm hi a thal ve ama tanpui tu tur a kawp pui awm mi ka siam sak te ang ati a tin lalpa pathian chuan lein ram satin reng leh chungleng savatin reng chu a siama an hminga enge a vuah dawn tih hriat nan adama hnena a hruai hlawma tin thil nung tin reng te chu adaman an hming alo vuah piang chu an hming alo ni hlen ta a tichuan adama chuan ran zawng zawng te chungleng sava te ramsa tin reng te chu hming a vuah theuha nimah sela adama tan chuan tanpui tu tur a kawp pui awm mi a awm lova tichuan lalpa pathian chuan adama chu tui takin a mu thilh tira tichuan a mu hil ta a tin anak ruh pakhat a la a chu tisa in a awh phui tir ta a tin lalpa pathian chuan adama laka a lak nak ruh chu hmeichhia a siama adama hnena a hruai ta a tin adama chuan hei zet chu ka ruh ang ruh neia ka tisa ang tisa nei ngei chu ani
mi palaka lak chho ani awangin hmeichhia ti tur ani ang ati a chu wangin mipa in anu le apa akal sananga anupui avuanang tichuan ti sapum khat an lo ni to ang tin adama le anupui chu an pahnih in saruakin an oma an zaklem lova bungthumna mihring thu oilo na tin lalpa pathian in ramsa asiam zonga chuan rul a fing vervek bera tichuan ani chuan hmeichhe hnena chuan pathian in huana thingra reng hi in eitur ani lo ati elomo ati a tin hmeichhia chuan rul hnena chuan tilove huana thingra te hi kan ei thesin huan lai taka thing omra ero chu pathian in eitur ani lo to po in tok tur ani lo chuti lo chuan in thi ang ati ani ati a tin rul chuan hmeichhe hnena chuan thite su e in eini apang chuan in mit alo waranga a chhia le a thahria in pathian ang in lo ni dawn ti pathian in a hrireng ani chu ati a tichuan hmeichhia chuan thingra chu eimi ani ti le mit la tak ani ti le mi ti fing turin thingra it om tak ani ti a hriat chuan ara thenkhat chu alova a eita a tin a pasal a pe ve a ani po in a ei ve ta a tichuan an pahnih chuan an mit alo vara saruak an nih an lo in hreta a tichuan theipui hna an thui khawma pawnfen an in siam chopa tin lalpa pathian chu huana tlai ni nema alo leng thawm chu an lo hria a tichuan adama le anupui chuan huana thingzinga chuan lalpa pathian chu an lo bi ruk san ta a tin lalpa pathian chuan adama chu a kova a hnena khoya nge i om ati a tin ani chuan huana i thawm ka hria a saruaka om ka ni awangin ka hlauta a tichuan ka biruta ani ati a tin ani chuan saruak ini tu in nge hrilh che thingra ei lo tur ka ti tat che kha i eita ani mo ati a tin adama chuan mi ompui tura i hmeichhe mi pek ngei khan thingra chu mi pe a ka eita ani ati a tin lalpa pathian chuan hmeichhe hnena chuan i thil tih hi engti zia nge ni le ati a tin hmeichhia chuan rulin mi tih dera ka eita ani ati a tin lalpa pathian chuan rul hnena chuan hetiang hi iti awangin ran zong song le ram satin reng zinga chuan an chhedongin i ombi kanga bok khupin i kal to anga i dam chung zongin vaivut i ei bok tur ani tin nang le hmeichhia hi ka indo tirang cheua i thla te le a thla te po kala indo tir bokang chumi chuan ilu ala ti thitling nangin aki ar tui ila ti thitlingang ati a meiche hnena chuan i hriom na le i nau pai na chuna takin ka ti punganga hriom takin fa i hring thinanga nima sila i du zong chu i pasal lam ani anga ani chuan i chunga thu anei fowang ati a tin adama hnena chuan i nupui thu i zawma thing pakhat ara i eitur ani lo tia thu ka pek che kha ara i ei awangin lei hi nangma awangin an chhedongin a omta ani idam chung zongin rim taka thokin ara chu i ei to ang hling le buar te po a chhuwa sakang che tin leia thlai chu i ei to ang tin leia ikir le hma lo chuan i hmaya thlan tui luang zoi in chaw i ei to ang lei atanga lak chho in si a vaivuti ni a vaivuta ikir le tur ani ati a tin adama chuan anupui chu minung zong nu ani awangin a hminga evi avo a tin lalpa pathian chuan adama tan le anupui tan chuan savun kor fual te asiam saka a hak tir ta a huan ata adama le evi hno chhuwa tin lalpa pathian chuan ngai te u mihring chu a chhia le a tha hria in keima ni ang alo ni ta tuna chuan akuta banin nunna thingra chu lova in kumkhua in anung da ange ati a chuwangin lalpa pathian chuan ama alak chhuah na lei chu let turin eden huan ata chu atir chhuak ta a chuti chuan mihring chu a hnawt chhuak ta a tin nunna thingkung chu veng turin eden huan chhak lampangah chuan cherup te le mei khan daih vir ton zok chu a awm tir ta boka bung lina kaina le abela tin adama chuan anupui evi chu apola
tichuan a raya kaina a hringa lalpa tan puin mipa kalo nei ta a ti a tin anau a bela a rawn hring le a tin a bela chu beram veng tu a awma kaina erawh chu leilet tu a awm tin a nakina chuan heti hi ani a kaina chuan lalpa hnena hlana tan lovami a rawn la a tin a bela pawh chuan a beram rual zinga piang hmasa ber te leh a thau chu a rawn la bawk a tin lalpa chuan a bela leh a thil hlan chu a lawm a kaina leh a thil hlan erawh chu a lawm ve lova tichuan kaina chu a thin ur em em a a hmel chu a lo dur tak khup a tichuan lalpa chuan kaina hnenah chuan enga ti nge i thin a ur enga ti nge i hmel a lo dur tak thil i tih that chuan lawm i hlawh dawn lovem ni i thil tih that lo erawh chuan sual chu kawngka bulah a buk reng ani a duh zawng chu nangma hnen lam ani anga a chungah thu i nei tur ani a ti a kaina chuan anau a bela hnenah lova i feang a ti a tin heti hi ani a lova an awm laiin kaina chuan anau a bela chu a beia a that tamaya tichuan lalpa chuan kaina hnenah chuan inau a bela kha khawih ange a awm tak a ti a tin ani chuan ka hrelo ka nau veng tu ka ni em ni a ti a tin ani chuan enge i tih tak ni inau thisen aw chuan lei atangin mi au a sin chu wangin lei i kut ata inau thisen dong tura aka lo ang tu ata hi an chedong ini ta lei i le po in a that na chu a pe phal to lawang che leia hian tlan bo le wak vai elo ni to ang ati a tin kaina chuan lalpa hnena i mi hrem na hi ana sa e ma ka tuar zo lawang ngai te nangin vo ina hian leichung ata mi hnu chuak ta si a i mit mu phak lova thu rukin ka om don ta a leia hian tlan bo le wak vai ka lo ni don ta si a tichuan hei hi ani anga tu po mi hmu piang in mi that mayang ati a tin lalpa chuan a hnena chuti ani chuan tu po kaina that apiang chu ale sari in a chunga phubalak ani ang ati a tichuan mi in ama an hmua an thalo nan lalpan kaina chu a chin chhiah ta a tichuan kaina chu lalpa hnen ata chu a chhuaka eden chaklama not rama chuan a awm ta a kaina thla te tin kaina chuan anupui apola tichuan araya enoka hringa tin khua a siama a khawmhinga chuan a fapa hming chawiin enok ati a tin enoka chuan fapa irada aneya irada chuan fapa mehuzaela aneya mehuzaela chuan fapa methusaela aneya methusaela chuan fapa lameka aneya tin lameka chuan nupui pahnih aneya pakhat hming chu adai ani a pakhat hming chu zilai ani tin adai chuan zabala a hringa ani chu puan in a awm ran vulh ho thlah tu ani anau hming chu zubala ani a ani chu tingtang leh phenglawng tum tu ho zawng zawng thlah tu ani tin zilai pawh chuan tubal kaina dar leh thir hriam hrei tin reng chher tu a hringa tin tubal kaina farnu chu na ami ani tin lameka chuan anupui hnenah chuan adai leh zilai te u ka aw hria ula lameka nupui te u ka thusawi hi ngai thlar u miti hliam awang in mi ka thata mivuak thitlin awangin tlangval ka that ani kaina phuba ma ale sari a an lak dawn chuan lameka phuba chu ale som sari leh pasari in an la nge nge yang ati a setha leh enosa tin adama chuan anupui chu a pawl leh a tichuan ani chuan fapa a hring leh a a hmingah chuan setha a sa a pathianin a bela aya chi thla dang mi ruat sak ta kaina chuan ama a that ta si a ati a tin setha chuan ama ngei pawh chuan fapa a nei ta a a hmingah chuan enosa a sa a chu milai chuan mi ten lalpa hming chu an lo lam tan ta a bunga na adama thla te hei hi adama thla te chuan na lekhabu chu ani pathianin thungawta mihring a siam ni khan pathian an puin ama chu a siama thungatin mipa leh hmeichhia a anmah ni chu sia a siam ani thungawta siama an awm ni khan mal a sawma
an hminga chuan mihring a vua a tin adama chuan kumza le kumsom thum ani in ama ang tak ama an pui ngei fapa aneya a hminga chuan setha a sa a tin setha anei hnu chuan adama chu kumzariat aladama fanu le fapa te anei le hloma tichuan adama dam chhung zong zong chu kumzakwa le kumsom thum ani a tin athita a tin setha chuan kumza le kumsom nga ani in fapa enosa aneya tin enosa anei hnu chuan setha chu kumzariat le kumsari aladama fanu le fapa te anei le hloma tichuan setha dam chhung zong zong chu kumzakwa le kumsom le kumhni ania tin athita a tin enosa chuan kumsom ko anin fapa kenana aneya tin kenana nei hnu chuan enosa chu kumzariat le kumsom le kumnga aladama fanu le fapa te anei le hloma tichuan enosa dam chhung zong zong chu kumzakwa le kumnga ani a tin athita a tin kenana chuan kumsom sari ani in fapa mahala lela aneya tin mahala lela anei hnu chuan kenana chu kumzariat le kumsomli aladama fanu le fapa te anei le hloma tichuan kenana dam chhung zong zong chu kumzakwa le kumsom ani a tin athita a tin mahala lela chuan kumsom ruk le kumnga ani in fapa zareda aneya tin zareda anei hnu chuan mahala lela chu kumzariat le kumsom thum aladama fanu le fapa te anei le hloma tichuan mahala lela dam chhung zong zong chu kumzariat le kumsom kwa le kumnga ani a tin athita a tin zareda chuan kumza le kumsom ruk le kumhni ani in fapa enoka aneya tin enoka anei hnu chuan zareda chu kumzariat aladama fanu le fapa te anei le hloma tichuan zareda dam chhung zong zong chu kumzakwa le kumsom ruk le kumhni ani a tin athita a tin enoka chuan kumsom ruk le kumnga ani in fapa methusela aneya tin methusela anei hnu chuan enoka chu kumza thum chung zong pathian nen an leng dun thina fanu le fapa te anei le hloma tichuan enoka dam chhung zong zong chu kumza thum le kumsom ruk le kumnga ani a tin enoka chu pathian nen an leng dun thina tin a om talova pathianin ala bota ani tin methusela chuan kumza le kumsomriat le kumsari ani in fapa lamika aneya tin lamika anei hnu chuan methusela chu kumzasari le kumsomriat le kumhni aladama fanu le fapa te anei le hloma tichuan methusela dam chhung zong zong chu kumzakwa le kumsomruk le kumkwa ani a tin athita a tin lamika chuan kumza le kumsomriat le kumhni ani in fapa aneya tin hemi nge hian lalpa an chhelo lei awanga kan hna thaw na le kuta kan thaw rimna ah hian min thlamuan to ang ti in a hminga nova asa a tin nova anei hnu chuan lamika chu kumzanga le kumsom kwa le kumnga aladama fanu le fapa te anei le hloma tin lamika dam chhung zong zong chu kumzasari le kumsomsari le kumsari ani a tin athita a tin nova chu kumzanga mi ani a nova chuan fapa semate hamate zafetha te aneya